ngai thatu te chibai le vek ole ton chuma chuan kumsang ni som pariata Russia khopui Moscow a thil thleng rap thlak tak mai kha I han thler ve thung don te ang kumsang ni som pariat ni in Russia khopui Moscow a kumsom nga pasari mi Mikhail Khachuturian chu a chena apartment a thia chhar ani a heta a thatu hian hliamai tum lavin tha tum hlia hli ani ti po sha takin a ngonga le a oma vui somthum paruk chuang chema vi na nu ma mu ani boka ti chuan hunrei lo te chungin hetwal thana hian khotwal po afan chuak ngal thwaya Moscow khopui mai ni lo Russia rampu mai chuan an thin rim zia an au chwa pui dup dup mai boka ma se an thin rim chan ero thina a thlen wang ani hau lo mai maktak main he kumsom nga pasari mi Mikhail Khachuturian a hi rova taka thani ma se Russia rami pui ti chuan twal thatu lama an chan thole twal thatu laka shemna umlo turin an au chhuak thong dai mai khovel ramro puile in khwa kherna a that em naram a hian engwangin nge mi puiten twal thatu thlawang an hau chan niang le mi puilung oi lo tir ru put mang le thu holam le kal lam she turin a chepa kai tangin I han chui phot mai te ang Mikhail Khachuturian a hi Russian pahosa tak mai ani a Russia rama pui khoi chin geng member tinen po ani nim nai viau thinin an soi kumsom ni pangavel kalta khan Mikhail chu Moscow khopuya akar khal chuakin a han leng khothong vela chutia akal kwalvel na chuan Boston pakhata mi puitlim hmur mai zinga tleirol ngovi vo la toinal tak mai Aurelia dandaki chuan amit ala ani che kanyang chu he tleirol kumsom pasri mi lek hi kumsom thum palimi Mikhail chuan a hoisan theidir lo maya chuti taka amit la to chu vopan hnai ngalin Mikhail chuan awa betarup mai Aurelia chu ramdanga tanga ronkal ni in anu nen bas an chang he lo ni a Mikhail chuan a fin choin be se nei tak mai in Aurelia le anu chu bas chuang lova a motora a thla thei thu an shil vela chuta Aurelia tinu fa po chuan man choi ngai lo na chu an ti deuh nge ni Mikhail chu anin thla tir ta a chuta tang chuan Mikhail chuan Aurelia chu anzem nu chuan a chul nel them neu ani ma na hunrei lo te chungin Aurelia chu a zem thutamaya ti chuan hundiliam zelin a topa Mikhail chuan chendun puya Aurelia chu somin anila chuan pahosa kyang om chu thlamuan thlak alo tilak lo to anyange alorem ti ve mai boka Mikhail le Aurelia te chuan Bostena anin hmang ina bulchanin tuna chuan in khata an cheng dun ta ani amai ro chu chutia in khata an han chen dun china chuan thu in hmu lo te hanrik vera brap changte an nei ta fo maya chuti lai mekin Aurelia chuan an famasabir tur lo pai chhowe tan mek bokin thalai hmangai na huang pel chawin changchiat lam an pan ve don ta chu ani a ma se chutia Aurelia an rai tak china chuan Mikhail chu ain la pa sodin Aurelia chu kut athak ta fo maya atira nu pain house atle ang kha ni to che alavin Mikhail che dan chu top mai tur ang puin alang thin to lawa a che dan chu anasa sotin ani telin Aurelia chunga chuan a thin chezol tol emoti turin a khosa chun zom zela chuti lain Aurelia chuan a hmangai na ma chhuanin ala do ve sham ri theya hei hi Mikhail chu a that vele mai a be seiwang ni ngei turani ti chuan thlati vein Mikhail le Aurelia ti chuan an fama saber tur mi pa Sergeya an nei ta a ma se chutia fapa an nei nu lok chuan Aurelia in ka chung de tlo in kan jin chok ve sok te anga an ti chu Mikhail chuan alo phal ozong lo maya phalat nekin an chen apartment chu vai khat ma chosan lo tura shilin avin hlaka chu mai ba ka kumtin fa nei tura aum reng tur thu shilin kut athak zoi le boka chuta tang chuan Aurelia dam chan chu kumtina fa nei chu ani deuh top mai awangin fa pathum mei chia hlir Christina Angelina le Marie te chu akum zon satin a hring chhun som le a chu nu tan chuan thil ha dam thlak zok ani ho lo nge yang hei wang hian Aurelia chuan tlin reng donin ain shita bik lo ani ma na indan na arukin na ai ve ta top maya nima sila chu ain dan na e chu atan chuan ha dam thlak donin langma se apasal Mikhail thin ti ur zwal tu ani ta hlau mai se heta tang hian Aurelia tan chuan dam a thlak hlel om to lo viau nge yang le chutakara chutia indana a ewang chuan Aurelia chu arai thei ta ring lo maya chu wang chuan apasal Mikhail chuan ngei dan mak tak nein
ke hi kalau ching reng anga kanu pui hian mi padang laka kan fa te hi alo nei thin ro aniang a atita dei maya chu angai dan ang chuan orilei chu pu tatlatin anin kar bo ruak po achiat pha na sa hle nge ani ti chuan heng thil a thlen nu atang phei chuan an fa de chu mi khela chuan mi padang fa anga angai tlat to awangin afa angin a in ve thei tatlat lo maya atwar tu la tu dang ni lovin anupui orilei tho ani lo thei si lo ni tin zan tin mi khela chuan orilei chu khwanga amangta imati mai turin awozot chot reng maya achunga zangina chete ma ani to lo ati thei ome chuta orilei la chuan ti thei ani tlem bok si chu mai ba ka apasalin ina tanga chua phal lo mai ni lovin phone call tak nyal po man a phal lo boka chu mai ba ka apasal so swal chu soilo mi khela chung ti le zel chuan andiria min an musit em boka eng ang po in ko thlak tor ma se mi khela chung de chuan mi khela chu an tan na saro pui mai se a I phu tok le kani kha ti tong kam chu adong fawa atan khovela zimin awahan shom roi roi don tak em atira orile hian afama sabir ani khan ina tanga tlan bo chu alotum ve takna a ma se soi to ang khan apasal mi khela hi mi hausa mel shat nga em mai ani a hei wang hian police le geng member tam tak athurwal pui thin miawa wangin orile te chu azong mo har lo hle alo ni a chumi tum chuan tlan chho atum le ani ngai chuan anun na mai ba ka afa panun na chu alak ngal tor thuin avona sa hle a chumai ni lovin police ten ama mi khela chu an tran don tho wangin athu oi mai tur chuan avo bet ta boka chutiang ani awang chuan orile tan du thlan tur pahni che omin apasal thu emo thi emo chu ani maya chutiang cho chu orile du thlan tur ne chhun chu ani meu si awangin sheom ti hle ma se chu apartment a chuan a khovel nun amang chhun zom ta top mai ani heng ba ka hian mi khela shim hi minun rong le rowa mi ni in anupui laka chawpo ni lo khotwal vela te chuan ai laking maya motor park phalo na tinga thian ania alir theipo apak thin ni hetianga ache dan vel hi thenam khoweng ten police ne na han complaint chang te po an nei ve thin ngei maya ma se police mai ni lo law enforcement agency thengthenga bu akhwar to awangin mi khela chuan engshem nama amungai lem lo thung hei mai ba ka ama la hian aveiwa na vela pistol apai pon reng zel box si awangin tu tan ma han chaw ngam chi hi ani lo reng renga hei wang hian mi te pu in eng ang pu in omse ti zui vak lo chuan an en liam le nge thin alo ni a soitak ang khan mi khela hi pahosa ani kan ti to kha ama iro chu atua ma hian ai zone hi an shet lo ba ka atna ani om an shabok si lawa ma se ni tin ero a chwa ve zia thosi awangin dan phalo thil atol ru thin aniang ti te tol thana te hian ai nam noi ve thin aniang ti te chu an rin thiam dan to kom chun ani maya amai ro chu tu ma in chu tiang fin fiana an nei the chong reng lo ani heti lai hian mi khela chuan a ina silai le man ro tam tak kol rengin anupui fanau te vona tak te hian a mang thina chutia han in shik thak wel te chu nuam ati hle ani ome mi khela ko thak tor lovin anupui orile ngei po damno in te po panpui ani to nge a ma se tu man malak sak po tum chong lim lovin ti dam kha an tum top rengot maya chumai ni lovin mi khela hian police station a nge anupui hi kut alo thak to boka ma se kha chu in chung ko boina ani ti bak police ka atang chuan a chhuak lo ni in an soi amai ro chu makdang dai angreng deuh mai chu mi khela hi aina sa khomi viau maya Israela te zinin biakina te chuan a han tong trai ve chiam thin ani ome hei hi angai dana chuan hetia ati hian aswalte atlan thini in angai mia maya apian thar hun ngak tu achung te tan chuan a boi thak tu viau angle ti chuan kum an ve deuh nu chuan an fapa sarge chu afa anga angai meu la awangin angai thelo so thle maya atopa phe chuan kum som paruk ani in poisa le thomno hanin nam fak na tur ei po pilavin a hnot chuak ta a chutia apa in a hnot chhuata ka chuan sarge chu kholai ate riakin chu zongin ate ta top maya ma se anu orile chuan mi khel om lo hlanin a fapa sarge chu ina te re terin chote alo peru fawa ma se chung thu a shet vele mi khela chu a thina urin an ufa chuan tha avo ta che maya chuta chen chu sarge chu abo ta wangwang mai ani
ti chuan ina chuan Michaela chuan anupui le afanu te pathum chu ala kul ve rana afanu te hi anno panzwal lai te chuan ti du da bik lem lovin aduat em zoka anni afanu te po chuan anno pan lai chuan Russia rama no pangdang te ang thowa nun hmang ve in school te kalin an phak to ka an hlim ve ema apa omlo lai te chuan party te po an lo tho ve zak thin ani ome amai ro chu afa te pathum Christina Angelina le Marei te chu kumsom pasari chho an ron ni chuan Michaela chuan anupui ai o atan adu ani che kaniang chu anupui orile chu silaya tin pa vo chungin anno chhuak vele ta dei maya chutia anupui awm tak lawa chuan afa ti pathum chu atan chuan bungrua anglek roni chhobe tanin in chung ti ngai song ati tirba ka amomo huna pianga ahman turin ina chuan akhung ve te to phlom maya anina te chuan CCTV camera da in afa ti chetla zong chu a shevek zel boka afa ti tan chuan soisak an do lo chuan thu oi chu an ti tur om chun ani vele ta top mai hengba ka hian an pa Michaela chu ain la boss maya afa ti ruma chuan belte da in a merek to chon rang takin afa ti chu anun chuak thoya chu vele ani chuan adu du lo ti tir velin nom sip bol nan a mang che mai zel thin ani hengba ka hian afanu de chu achang li in bol puin achang li ain masas tir vela ma se masa saklia ero ani arin om thin lo thung chuti lain afa de chuan ti vak ngeina om lo ti an chiangin police han bia po ni se aso don lo ani ti chiang bir tu ani boxi a anno chan angkha an chan tur ani ti shikar ma se tor mai lo chu an tan kong dang om miao si lo tum khat po marei chu tlan bo alo tum ve ngot peka ma se apa Michaela chuan waman le ngalin ram hnuai a hruai te a rampil ril lai taka thingkung lian pui mai a chuan ton betin a ho san ta dei maya a hnu fe a marei chu walam ne in chu ta tang chuan marei chuan atlan bo tum chu asim chiang hle ani ti chuan hunkal zelin ni kir thla aron in her chuak ta a ni khat chu Michaela chu adan panga in tlai taka ina aron holi a in chu lo nok no in bungrua ti chu alo thal rim rum maya chumi a mo chuan asale ta phat mai thinjim takin afa te chu amal mala kovin paper spray chuan an hmai a kap te che maya anu pa ber Christina phe chu ni khoshilavin atluk phak nge ani ome hetia adu to ka achet vel nu hian Michaela chu chera thuin amu hil vele ta se ya chu vele afa te pathum chu ina tanga chhuakin anpa motora chimle to bo chu anzulate te a chuta le Angelina chuan tu boin Michaela chu achu takngal chor maya chuti lai mekin marei chuan chemin alo bi chhun zom ngal boka Christina pu in paper spray nge mai chuan lo spray vele ngalin anpa Michaela chu che chhuak le tur omlavin athi chiang khar mai chutia athi ta ka chuan Christina Angelina le marei te chuan anpa Michaela abe masa anga lantir tumin anma ni chu anin zai zuita a chumi nuwa police te lo thleng thwain ti tur chu le ngai te an ti nuwa unaw pathum de chu thuzo fian nei turin an phur ta ngala atira chuan unaw pathum de chuan an pa chuan vi atuma wanga an lo inven thu soima se zona an han zo chuan in pong tangi nge in an pa Michaela chu an du reng wanga an tha ngei thu an soita ani ye chuan unaw pathum de chu man ngal an ni a amai ro chu medical report a alandana chung unaw pathum de chu ril rolama boina nei an lo ni tlat maya hei wang hian thiamlo chantir an la ni lo thung hengba ka hian medical report veka alandana Michaela nge po kha ril rolama rolban lo na nei alo nei vele che boxi chuti lain Michaela chung te chuan aro an ita wangin afa te hian an that ani ti in an lo tang ko ve ngat bok nen a boita noi maya amai ro chu tol that tu lam loya chuan heng unaw thum te hian nakin zela an chunga Michaela in shil hatur laka anin venan he thil hi an ti ani a self defense action ani ti in an hnial tlat thunga hei wang hian heng unaw thum te hi chwa leilok anita ani amai ro chu he khi si ti top alani lo awang le alakal ring awangin heng unaw thum te hi anin tlo po phal ani lo ba ka interview po pek thiang lo ani a internet man po phal sak an ni heklo chu mai na vin na ti chu an nei han phal sak bok ma se eng tiklai po a jela tang le mai thei ani awangin naket an nei arem lo bok ani
Russia rama atam zok chu heng una pathum te lama hian tangma se then khat Mikhail lama tanga au chuak an om ve boka ngai thatu te he khisa hian enge dik nia kan hriat enge kan ngai dan ni vele